January ni sawm January 14 ani em ania hei vawiin chu P A B te ih Canada lam train lo kal a ani hi kut kawr ih nikum aw kumin aw nikum anih tawh chu nikum favang lai chho vel a hlo thlawh lai a kut kawr rawn sem tu kha an nia tihian a rawn kal vang vang mai a lo ah chula anih tawh chu kan lo kalpui dawn a ni helai thlam hnai ber ah hian kan kal anga hei let leh nghal an tum sia chuvang chuanin ih kan awm rei thei dawn lo a ni thingpui sen te kan zuih in phawt ang a tiraw P A B hi youtube channel te pawh a nei a eng nge kha Abby e sawi ngai lo nih chu hei nutling deuh turah ka lo ngai a kan lo pi tu tu zel a hei a la youngest lutuk a aw a lo la young lutuk a chuvang chuanin ih kan inrual deuh vek lo maw le ka ti nia kan u mai ang u Abby kan ti tawh mai ang hei a nu nia a nu hi 86. 85 zawk a nih chu an rawn feh ve a ni hei Canada ram nen chu inang chiah lo mai thei a ni rawn kal uluk khawp mai tumah tu lo ah mah Canada atanga rawn feh hi an la awm lo mai thei a ni Mizoram ah hian Mizoram world record ko ko pian te hi an van nei khawp mai kan kan let liam. Kan zawn thla vel a niang a, chuta tang chuan rawn fe a nia hei, ropui deuh mai sin. Tu lo ah mah, tu thla mah mah hian an la feh dawn lo hrim hrim. Chu chu lawm hle tur a ni tawp mai a ni. Khawbel a chaw han ei hrim hrim, khawbel thlam a chaw han ei ve hrim hrim te hi a man hla a nia. Thlam thlam a chawi te hi tui duh bik em em a mai an bai hun lai te ah sam tawk tih te bawrhsaibe te thlak theih hun lai chu ni sela chuanin tui leh zual tur hi nia tunah chuan tlemin umm tui tho e chu chhuana ta tur mi. Nia hei galing ho nen kan rawn fiah a hei thla kan lak sang ni hi ah meihawl ngai em em mai pi baby a ni pi baby tiin ka save a min a number min dil hian. Pi Baby tih ka pe a, Pi Baby tiin an auh thin ka ring. I vawiin hi January ni 26 a nia tunang hun lai hi nupui pasal inneih hun lai a nia aw len lai chapchar aw len lai te a ni chho a tiang lai hian kawppui tur te a insawi rem nasa thin em em mai a ni hetah pawh hian malianin ah thla thar malian ni 12 tiraw thla thar ni 12 hianin a kawp a kawppui awm mi a kawppui awm mi nupui pasal a lo nei dawn a chu chu inbuatsaih na chuan tian rizai an lo sai a ni la an lo sai a rizai tur a nih chu tihian an lo sai nasa em em mai a te hei la sai hianin mipa chuan sai thiam miah lo thung a ni. Hetia sai ngei hi a tha bik khawl aiin a tha em kha khawl aiin a tha zawk. Aw mawi Maliani zawl puan tur a nia tihianin an an pa nen an pa nen an sin dun rak rak dawn a ni a hlu bik em em mai a hei hi bik a na thil dang zawng zawng aiin. La hi chu a kunga awm lai te pawh thlak an lak fo tawh kha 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 hero dan her leh a khami zawh khan tian an sai leh a an sai puk a khami zawh khanin rizai ah an siam leh thin a ni chuan hetah ei alo siam sak a maliani hianin. Maliani chak tawh em? Chak ve tawh tho chak ve tawh tho ami? Ah inbuatsaih nasa em em mai a ni nakinah ahh sam pawh te pawh a ti dawn a ni bei nasa em em dawn a ni hmeichhe ho hna deuh a nia la sai te hi la sai hi khat tawh lutuk thingtlangah pawh hian umm. Hetah ko kap a te a rawn thleng a in nui vak vak a maw ka ti a ko pian hi kha. A lo la chho ve lo mi ko pian hi. Umm. Hetah pawh SP a SP hi kar hla thian group ania ani pasal tha pasal tha SP a ania hei tian hetlama u zo in lo buk nghal zel ani vawiin hi ahh January ni 20 ania vawiin hian ret a tla hniam tlat mai a cheng 28 ah a tla hniam a. A nimin atangin tun kar atangin a tla hniam a nih chu kar hmasa zawng khan 30 a nia ti hianin hnih riat ah a tla hniam a ni tian hei hi nia sumdawng a a buai thlak ve na chu a ret hi a su a su a chiang lo ve thin em em mai a ni khi tak hian buk sa ho tlar tuar tawh mai bawk a ni chuan hei hei a changtupa bike a nia hei nen hi chuanin thlawh hma pawh ka duh dun ah. Ka leu kual zung zung mai a ni a kal theih loh deuh hunah ka ka pu mai a tiang kha ania tha em em na a ni hei hi put kual mai theih thil a ni 30 a i va chak ve pasal tha kan group member ah khan tunge bye bye duin em aw rama te. E aw rama chhangte kha ka lo bai bai anga. Mi kawm hrat a. Umm mi kawm hrat a ni hi a duh hun hun a tam chak tih te hi rawn ti leh ngawt zel a. Pasal pasal tha kawm hrat a te chuan tunge dang niang. Ah Pu Chuanga a ni Pu Chuanga aw. An ni pahnih kha. Pu Chuanga leh Pu Rama te a ni chu. Bai bai u. Umm bai bai u. Hei peka leh Runi te hi chuan hralh tur an nei lo a ni. Kumin chu nakum an ngah dawn a ni. Sawhthing ram nakum an nei dawn. Hetah chhan te te ka ro buk ve nghal ila bal pawh kha theih vek e chau em bawihte chau lo mi umm hei an sawh thing hi hei vawiin chu hei tiang chi hi ni hri ni umm hetah thenawm pain a rawn hral leh dawn a hei hepa te hian a phur hnem a pun a phur hnem deuh dawnin ka hria umm tihian a rawn buk leh nghal dawn a ni. Hei chu thum hnih a niang lo risk ka risk dik thei nia mahni pawh ka risk dik zel a hetah ih ke engzat vel nge niang aw tlem a zawng hei tian lo hla ber atangin tian rawn ak chho a. Rit hi i la nasa ve sia. Hetah titi thiam em em mai lo kal a rawn hralh ve leh dawn a ni. Nimin khan i hralh em? Ai hralh lo. A te hralh lo. Hei phur hnem thei nia. E. Hei phur hnem nang iang mai. Hei i vum in a rawn phur a ni. Sawmli tling tep dawn nih hi. Sawmhnih nih chuan 23 a ni leh ta chu e khai Vaizo nuni hnena pek kha hlawk a ni. Hi nachin a nui ring deuh kha ania pahnihna hi hei sawhthing phur a rawn thleng leh a hei u chhi te aw u chhi te an rawn thleng e ko sangi kha sawhthing i ching ve ni lo ami e sakawr phur atan te an phur an rawn buk leh nghal dawn a ni hei thla thar February atang hian sorkar in a rawn la tawh dawn a sorkar lak hma hian a tlaw a to deuh hlek a sorkar in a lak chuan a aw sorkar in a lak chu a tlawm leh dawn a ni a chhan chu sorkar lak kha vine an la chhawng leh a kha kha tlawm deuh deuh in an lei thei thin si a chuvang chuanin a tlawm phah ta thin a ni. Kha vang khan sorkar a lak hma hi chuan a to ve a hnih riat a la ni mek a ni tihianin ka thla ka la duh sia ka lo chawi lo ang umm. Umm sawhthing an buk e 20 A che char char tu phur maw hei va chak ve keimah i va chak ve nimin a aiin aw lo sawi rawh hei u chhi u chhi sawhthing a hmawr ah chauh te chuan a peh thei a u chhi lo in mai rawh aw hetlam hei awm daih Kan va chak dun ve a, a tam tham e tiraw kua riat riat te chu kua kua za e khai umm. Kua riat te chu teuh e. Aw thil kan sawi alawm mawle aw mawni hlang khawbel la lin a buk e tisawnin tihianin ih sawi tawh ang khanin buaithlak em em mai a ni. Rit tham sia sawhthing hi chu sawi sak vel hi buai thlak hle a ni. Tihian vai agent an nei ta vai nan an rawn agent leh chhawng a in ta khami a la tu vai te khanin sorkar in a lak kha chuan sorkar ta kha an la chhawng ve leh ta tlawm deuh deuhin an la chhawng theih thin avangin ih a ret hi hetah te hian a zawng zawngin a hniam phah ta vek thin a ni kha kha min effect kual vek thin a a buaithlak khawp mai a ih vai thenkhat in an sawi chu sorkar in la lo sela chuanin a to ka ring kan la to thei ang marawh chu sorkar ta kan la chhawng a tlawm deuh deuhin kan la thei a tih te pawh hi an sawi thin a ni chuvang chuanin a to zo lo ang tih te pawh hi hlauhawm khawp mai kum inah te pawh hian. Tichuan kan video kan duh tawk ang min lo thlir thin a kan lawm a tian sawhthing te a cho lai te kan rawn ti lang zel dawn nia in zavai chungah lawmthu kan sawi em em a ni e.